chỉ bay về kule mizo forex trading channel a kalo lom le chawa voina chuan forex trading chungchang kan soi nema toro ma se voina chuan forex chu enge ani chi ti kha mizo tongin toy fel takin aul samzonga min kan hriat fi athiam theina lo soi kan tum don ni forex chu enge kan ti chuan foreign exchange ti na anta foreign exchange a chuan enge thil thleng ti ama sabera kan soyanga forex kan ti chu khovel marketplace lian ber ram sang sang ten an poisa in thleng kol na market ti la kan soi fi ome om zia chuan ram sang sang in currency sang sang kan nei ta tero india in indian rupees kan nei a us in us dollar an nei ta khang sang sang an poisa in thleng kol na market lian ber market kha in ta chu chu khovela financial market lian ber ani stock market te kan ti heng New York Stock Exchange, London Stock Exchange, India pawh ni ang bo Bombay Stock Exchange heng stock exchange te zong zong nen khai khawma financial market lian ber ani tina ani chu forex market ah chuan heng ram sang sang currency kan ti an poisa in thlau na kha kan trade thin ti na in ta chunga chuan currency te hi a pair pahnih angin kan trade thin ta a all samzonga kan soidon chuan indian rupee le US dollar hi lo la tai la tuna hian hemi video tan hian dollar khat le india rupees somriat pasari vel hi intluk na nga lo ngai tai la khami kha kan economy azirin india rupee le US dollar in thlau na kha alo dang lam ve thin ta chungte chu video a kan en zela nga kan soi hawanga engte a effect dan ti te ma se a om zia chuan kha india rupee kha cheng somriat pasari atang cheng somriat pariata in thlau na lo nei ta se khang a in thlau na kha kan trade thin ti na ani ber ani chu chuan chu ta zo na om ta chu heng ram currency te hi engin nge effect ti kha zo na in ta ni ama sabera chuan inflation kan soinga inflation chu kumtina kan poisa hlutna tlang hiam dan tina kha ni meta tuna hian india hian inflation hi 6 to 15 velin karan in ka ria za tak kha chu ka shalawa in sia jong comment ate han lo soyula khang te ha kan inflation na san chon kan currency kha chak thei lo tina ni tro chuan kan economy po a than na tur te kha a lo dang thei ta chuan kan ram overall economy kha poimo ta gdp te mo kha hau kha te phung tam tak currency chakle chaklo te nan han an ta chuan kan ramin ba exam nge kan nei chuan kan ramin exam nge tuna hian assets anei mo enge liability sanei exam nge kan india ram hian assets call anei exam tons gold nge anei ti te khang ho te kha currency chakle chaklo stable le bulawa te po ai ngata chuan US dollar hinga tinge a hlut te me ma a stable le mem kan ti chuan khovela gold nei nem ber polani tro ain bu na an ram economy asan pi alamba ka khang te kha thil haute te hriat ngai ve te anta chuan kan rama political situation enge mo political situation wanga in dauna te civil war te thlengbu mu pem ti te khang ho ram currency kha chu asang vak thei lo ani chuan kan rama khan foreign investor an tamem ti te khang te khan kan economy a effect a chu chuan kan poisa a effect ta khang ho kha ani deuh mai ta adang soibel tur te po tamanga ma se apoi mo zo pui ho chu khang ho kha an ta he forex market a hian engtin nge danglam na a thlena tu te nge participate ti ha khan soi ho lenga abul bera chuan kan sarkar hian india sarkar hian economy a goal sanei ta ni tun kuma inflation chu 8% a cut down kan tum ti ta se inflation kha 8% ai 10% a te lo sang le si ta se khang te ha kan currency kha na tuar pha thin ta currency dang aya ni china kan soyang khan currency nen pakhat dai kan trade ko pa pakhat ka lu zo kan ni zong kan currency kha a di value char char don ti na ani ta ni chu chuan a participation kha chu sarkar po hian volume tam taka tuma khang commercial banks kan ti te
central bank kan ti te investment fund kan ti te le ke ni ang retail traders ho heng ho hi market a participate lian tham ho chu kan ni ta ke ni retail trader chu ami malang chung an lian tham lo ta ma se khobel pumanga chuan retail trader hi nom nual ta ma se big money nei kan ti mo investment funds kan ti te central banks kan ti te heng ho tak tak hi a market control tu chu ani tak me mai liquidity provide tu an nia kha awol samjonga soijuan market a participate te le a effect tu lian ber chu sarkar ani chumo sarkar in a effect lian bera le heng investment fund te hian a effect thei dan ni china FII kan te kan soyang khan ram pakhata tuna hian india hian poisa ram zong zong in india economy future hi a thalut tuk ti se ron invest chur chur se khang de khan kan currency de kha drive up bak don ni tro khan de hang currency de kha ati hlu don ta ni ol samjonga soi chuan khang information te kha ilo se to ta forex market a hian ka participate duwa ka trade ve du ti zona inaya khang te i du ani chuan ama sabera chuan eng po chu ni se technical analysis si basic tal kan hria thiam ngai ta ni kan invest du emo kan trade du emo ani pon technical analysis a chuan tam takin na soi thei nga chart ta om ta khang chart khan a represent ke chart ta han candlestick om ta khang candlestick khan price movement kha a represent ani chu kina technical analysis te po video hetianga siamin du chuan lo soyula atharanga siam te po kan lo tumanga technical analysis kan ziranga kan practice anga chuan account hon anita broker appointment le ta henga hian tuna india pair I trade du ani chuan dana te grow kan ti te zero da kan ti ate USD INR pair khatiang hana trade thei ta ni nilawa india pair tel lawa GBP USD ti te khang Japanese yen te khang ho up India pair tel lawa kan trade du chuan CFD kan hmanangai ta khang ho po kha thui zo in soi tura tamanga CFD chungchang te po hemi pair India pair trade du ni chuan dan vela han ol sam takin ti thei ta ani lo ani chuan I pair sang khang India pair tel lo volume tam te I trade du ni chuan description line link alo danga xnes kha ta han account hon na tu ro mani chu ma se account ni hong ngai trade mal don ti na ni mi lo hemi a hian ni new phei chuan enge thil khen da ni hian nan demo account te hong mo chuta po chon I practice anga ani lo chon investment te trading te tian video ka ron siam ta hausak hluai na le hausak thur thur na lam ani lo atam jok chu 90% chuang an fail ti kha kan hriat angai ta eng hi general knowledge kan hriat ve sim sim khovel in lum let dang an hriat tan po atangkai ani mo kan trade du lo kan invest du lo ani point me chu tiang I lo ti du ani po chuan kan success lo na chance ka sang mem ta kan fail na chance ka ti jok te chung te chu kan hriat thiam angai ta khang khau kha questions lo nei ta ula apoimo chuan mo chuanin enge hemi forex market a hian enge kan currency trade hnem ber kan ti chuan kan huang hian USD hi currency trade hnem ber ania a pair ang zong chuan euro USD hi kan trade hnem ber an thua kan huang hian a do le a chuan USD JPY Japanese yen le USD in thlauna mo ti khan awam chho zela khang te kha in zir chian du chuan a in chho zel thei ani chu ti khan tuna tan chuan du tok hri phot tai la soitur tam tak awma aya hriat zau in du chuan ti khan nang mani te pon lo in zir chho zel taw la in hriat sa tang khan hei chu anol puin kan hriat thiam thei nan le toy fel taka ani nom man lawa kan hriat fe thiam thei na na soi mai kan ya chuan hemi channel a en thil ti sang sang te po rom post dona investment chungchang le financial chungchang a ka hriat ang le ka theiang to in ka rom post ha chuan kalom khop mai top thleng lo en chuanin ka soitong khan investment te trading te heng ti tur hian trade ro invest ro ka tilawa hei chu general knowledge chatana karon chop chu an ta
nakina lo tangkai puya lo hlok pui te pawh ka be sei ngei ni chu mo lo like theuh ro pots pots